US in ral thum anei that ziele sipai anei that zie chu kan theve kome leilam sipai infantry anei that zie kan thret lukin tuipi lama po sipai navy anei that zie chu kan in thil thret tan pangai lewin kan theve kome van lama thaw thaina ne na chetla US Air Force kan ti ho phei te hi chu khowela po thaber an ni ti ila kan choi sol om lowe tuntum India New Delhi G20 summit ne na khan US President Joe Biden chu aron telania Joe Biden a holam hi US President te chuan thinna Air Force One a chuangin Air Force One veng tu thlo theina chi thang jet fighter thapui pui ten US President chuan Air Force One chu an veng ania US President chuan Air Force One hi beilo tumpo nita ang se aron beitum tu te chu aveng tu thlona fighter rol te hian e po ti man lowin an lo tring bit man dielin rin om le tuna US President chuan Air Force One le aveng tu thlo theina jet fighter rol te chu a video in ilo thir rawang o hei hi Joe Biden and New Delhi G20 summit among zo an holam ani